Sunday zing ania sangha kan manna hmuna kan hnathawh dan te kan rawn ti lang anga chuan kan thlai hmun te an rawn ti lang bawk ang hei hi ehh tambal ania hei hi hei hei. Khu lian pui pui awm khu te mi khaw farasi a ni bawk a khu lai mi khu limawi an tih kha a nia chuan hei hi fanghma a nia hei hei a par tan tawh a a then a rah tawh a chuan khi khi bean hmun a ni bawk a hei hi kan thlam pakhat zawk a nia kan luah loh tuiin a chim kha a nia tui a kam tawh a mikhual an awm changin riah nan an hmang thin a chuan hei vaimim hmun khu te mi khu kan kai a ni bawk a tin hei hi an ṭam. A rah vek tawh a hei a then a par a par nasa tawh khawp mai khi khi sangha te kan thin na sangha kan sut na a nia hei arte te a awm a sangha rep sangha lo rep mek a hei Timothy te nufa in hei ekhai hei in va chhem khup ve. Sangha te hi engzat nge ni tawh sangha hi en chhin ang ehh hei tam tawh khawp mai heng hi len chuan sangha te sangha hi an tam hmun bawk vaimim hmun an tam hmun hei hi dawnia hmun a ni bawk a hei hi sangha sangha rep. A rep chiah lo ni sa an han pho ro deuh kha ania hei hi sangha kan rep na tak tak sangha rep na in ania chuan hei hi thlaruk an ni sa lutuk a a chung kan chih sak a hei a tha khawp mai chuan hei hi solar lian a ni a. Chuan hei hi sangha repna in tho kha nia hei a awm nei nuai mai a heng ho hi kan len a nia hei hetah hianin ehh eirawng bawlna lam kan en tawng a.